Exodus Bung sari arona tiang tin lalpa chuan mausia nena ngai te faro tan pathian anga ka siam to chelom tin I unaw arona chu izol nei aniang thu ka pe ka piang chu chu isoi chuak zelanga tin I unaw aronan faroa aramata Israel thla te chuatir turin ashilang tin faro thinlung chu ka ti khawanga tin ka chin chiana le ka thil makte chu ai kuptarama hian ka ti pungang nima sela faroan in thu apom du lawang tin ai kuptaram chunga hian ka kut ka ngatanga anma ni chunna sataka ngai to in kami Israel thate kapol hote hi ai kuptaramata chu ka hruai chuakang tin ai kupta mi te chuan ai kuptaram chunga ka kut ka han phara anjinga ta Israel thate ka hruai chua huna azat chuan ke hi lalpa chuka ni ti anna hriang atia tin mosia le arona chuan chutiang chuan antia lalpan anma ni thua pek ang nge chuan antita a tin faroa anwa biak lai khan mosia chu kum somriat mi ani a tin arona chu kum somriat le kum thum ani tin lalpan mosia le arona hnena faroan thilmak hanti te u aloti chau chuan nangin arona hnena itiang kha lala faro ma payang che ti chuan rula alo changdonia tiang che ti in asoya tin mosia le arona chu faro hnena anvaluta tin lalpa thupe kang chuan anhantia tin arona chuan atiang chu faro le achia hlote ma chuan han paya tin rula achangta a chuti chuan faro po chuan mi fing tele doi thiam te chu a ko ve a tin anni ai kuptarama mitlak doi thiam te po chuan chutiang bok chuan an doi na chuan an han ti ve a an tiang chu an han pai thewa rula chang thewa amai ro chu aruna tiang chuan an tiang te chu alem zo ta veka tin faro thinlung chu ti khawin awma ti chuan an thu chu angai thadu talwa lalpan alo soitawng khan ai kuptaram hremna thisen tin lalpa chuan mosia hnena faro thinlung hi ti lulin alo omta a mi te chu a chuatir phallawa faro hnena chuan zinga vakalang che ngai te tuya akal thina tin ama mu tumin luikama dingang che tin itiang rula changkha kingang che tin a hnena lalpa hebrai te pathianin kami te hian thalera ka rong an bol theina turin ron kalti ro ti in I hnena mi atirani e tin ngai te tun thlengin ilangai thadu lova chu wangin lalpan hemia hian ke lalpa chukani ti I hriang ngai te hemi katiang ken hian loya tuite hi ka han vua anga ti chuan thisena alo changmayang tin luya sangha te chu an thianga lui chu awi hlua hluang ti chuan ai kupta mi ten luya tui chu an in lawang atie tiang che atia tin lalpan mosia hnena arona hnena itiang kengla ai kuptaram tui chunga te an lui chunga te an lui te chunga te an dil chunga te tuitin khomna zong zong chunga te chuan thisena alo chan vek na turin pharro ti chuan ai kuptaram chung zong zonga thingkuanga tele lungkuanga te chuan thisen a om vek mayang tiang che atia tin mosia le arona chuan lalpa thupe kang chuan anhan tia tin tiang chu ahan leka faro mit hmuah le achia hlote mit hmuah chuan luya tui chu ahan vua a ti chuan luya tui zong zong chu thisena achang ta veka tin luya sangha te chu an thi ta veka lui chu awi ta hlua ti chuan ai kupta mi te chuan loya tui chu an in thei talwa tin thisen chu ai kuptaram chung zong zonga chuan aum ta veka tin ai kuptarama mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chu tiang bok chuan an han ti ve a tin faro thinlung chu ti khawin awma ti chuan an thu chu angai thadu talwa lalpan a soitawng khan tin faro chu ain lama chuan a hongta a chung po chu a thinlunga alung kham chuang hau lo maya
tin ai kupta mi zong zong chuan tui in atan lui kam vel te chu an lai chiama lui tui chu an in thei si lova tin lalpan lui avua ka chin chu ni sari zet atlingani athu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen